Mr. Ralte fans anime chuan naupang harsa te pualin Saitama Christmas charity akal puidona naupang Christmas thom no leina tu nei lo te tan kan luang chuak ve dona ni chumia tan chuan tholom poisa kan khon dona tamlu omlo tlem lu omlo kan thei dan dan lo tang ve turin kan ngen chewani abik takin he channel enthin tu te hi naupang bank account pola nei lo le gpay la khoi ve lo te kan ni na rin oma ma se kan nu le pa te hna kan soyanga kan zara mi ten thom no thar ten lo nei ve anga ma si hlim takin lo man ve thei pha don ani Mr. Ralte gpay na tu number ka ron tanga chuta chon kalau tlom ngai ve nge kalau tang ve nge ti no mani chuanin poisa hi no thon ve doni o tam luom lo tlem luom lo ka ti kha cheng som ni chenga za sang khat noi khat makta duai khat thengin kan pom ve kani Hero Association headquarter lama Hero Changrol te chuan han che dan turan la soi ho Monster ho engzat ngen yen hre si lo mi pakhatin an bei tur chan pual te chun han then vel chin ma se chu ti chung po chuan buainan la nei tho a chan po Monster ho chak danin an lo thua wangin chu chuan chu mi za chu bei ro se an tingot thei lawani an Monster lo bei to te chun han soi ho liam a thenin Monster ho chak tak an bei to line a thene ro chun nep te ten lo bei to thung Demon trade level emo Dragon trade level emo bei don se eng tin ngen ti ta kang ti te chun han soi ho le lai Zombie man in Metal Knight chuan an omna hre ton lom ni ti an zo chu Child Emperor chuan hriat bik lo thu te ani chuan GC ti lama pan ngei thu te le a chan chin eng man hriat zui thei lo thu te chuan a lo chang Dark Shine chuan Cyborg taksa ni sia a taksa chiat hlo chuan ama chui the ni to ho lawang le halo ti ve vat Zombie man bok chuan chu tiang thil chu thleng the ni thu le eng lai ma in thla da thian lo thu te chu mi dang ho hne na chuan an hril Monster ho la ka zangai na lan tira chu lo thu te Monster ho in zangai nan nei lo thu le Monster ho chu thei anga tha zel mai fu thu te chun han choi ho le lai puri prisoner chuan in tha hrung deuh hian a thian pa Monster ten an buma wanga Monster chang ve ta chan chua du thu chu thian thau hne na chuan ron hril Atomic Samurai chuan chu tiang te chu risky lutuk nang po Monster ai chang ve mai tura sin du thlan tur kan nei lo tin tha zel mai fu thu chuan a lo chang puri prisoner chuan angel hak emo deep ki semo ka hmanga Monster ani na te chu kan phel sak thei mai thei sin tin lo chang let vele chu mi nu chuan an thu pui nga ya bok ha Monster ten bei dan tu chun soi ho le Orochi le Giro te hnen har sat tur jen han soi chu Tatsumaki chuan an boss ber chu keiman ka da thange halo ti sam et Flashy in ama thu thuk na siam lo turan ti po chuan Tatsumaki chuan an boss bera bei du thu chu la soi tra tho Zombie man chuan Tatsumaki hne na Monster ho bei chuan tum ngar ani lo thu te mi chan chua chun ti ber tur ani thu te le Monster ho tom buk chu lu chu ngei turin an hril chu mi nu chuan Monster ho omna turan rin te an boss ber omna turan rin te le an mi man an da na tu ni oman rin te chun han soi ho le lai chu ti lai chuan amai max lo langin chu lai hmuna hriat lawan lo thu khom chu ngai na hriat lo thuran soi Child Emperor chuan class S chau kau khom an ni thu chuan lo chang wat amai max bok chuan an ma ni class rank point om ve lawan zot Child Emperor chuan an om ve lo thu lo changin class S hero le an ma ni veng tu tur chawan ruat ngot mai chu ngai dan ani ngem ti chun ngai tua chun zom rau Tatsumaki chuan kan hril ve lo chen te chu kan ngei che ni mai lom halo ti pek amai max chuan thil om zia chu soi fia turin an ti Child Emperor bok chuan an tum dan an ni hovin Monster an lu chuanga mi dang zongin Monster an ma ni ron zui tu ten lo beyang ti chun hril Atomic Samurai nan che dan tura soi mek line pick go chuan pizza som ni lai chu kala mo sin mo le halo ti pek mi dang ho chuan in sum deuh tu le in dai turin lo ti sap lom amai max chuan an ma ni ho chu rin zo lo thu le ama po chu lu ve ngei don thu chu ron soi Tatsumaki bok chuan an ni chun tel ve lo lak lo thu chu ron soi ve le vat amai max in soi lu ve tum po chuan Tatsumaki chuan ngei om zet mai hin lo nial char Zombie man chuan an ruala kal ve du chuan Child Emperor thoi tu le mi dang ho hnunga kal char turin an hril Tatsumaki bok chuan i perfume rim na lu tu kharon mang mi suang che halo ti ve le ngal vat chuti amai max beron lan ta kha chuan ro rel po chun chhun zom hlei theilo class hero chung chang soin amai max chun nial ron ani deuh ber to mai ani la chu class S hero INA B ka in da du haulo an thu hnuai om chu tum reng bik lo thu le angai dan chu ngai chang jok turin an hril hlo jok
chu ero chu class S hero hau ngai dan ni hau lo mai flash che ta tum tamai atomic samurai chon in zoom turin lo shilvat chu ti lai chon king aron thleng ve le ta hlol mai mai mark chona kai hruaina hnuaiah meeting an nei mek thu lo shilin eng wanga tlai nge ni an zot king chon GCT lama monster a be awanga tlai thu chona lo chang bulami te pahnih chon ni chia mai zan khuain monster a maina be char sarani han lo ti ve vat an ni pahnih la chon an ngai sang na samai si king la chon chu tianga ti om reng chu in sheder si lo angai na shelo je thina ngoi kur ringot chu tiang ten ron soi chua ta ka chona mai mark chon king chu hlau deuh nge ni ole class S hero hau khan soi hau ro tina kal dei chua main locks in rol chon kalut ve don chiang ania haron ti le sham child emperor chon king nena ama chaw monster be to lo tu le tran hawangai thu te chun hril chu thuan hria chon king pomeng phok na sak hop mai ma se ole chun ti dam ve thuam bok sits le second guard te chon class S hero hau om na chun pan mek sits chon han hun ton mek chu khira ti ve khop mai he mission hin hlot ling ani choni kai sa nge yang han ti chu second guard chon ni kai sa nge yang chuan ka ming history a zialu ni bokang tin lo chang class S hero pui tu te po chon lo ngak thap to sits le second guard te chon an ni hau chon thil tuma hlot ling ngei turin han fui hlom an ni hau pon an lo hlot ling ani chon kai san nge an du thun lo hril ve bok second guard pon chu pom pui khop mai chu ti lai chon sits chu je chu ren hian aron hril ru sar beng le bom ten lo ngak reng mai chu ni in beng chon sits a mu rualin an in biak po na ti chiat thu le athar pele turin lo hril vat sits pon ole tia lo changin second garin an ni chu engma hril ve lo tura hril lai vel te tun hre chuak zok beng chuan garo in monster association a zomem ni tin aron zot zui chat mai le sits chuan engma thu tharan la hriat bik lo thu chuan a lo chang thil dangan soi kai zel chu hlavin in biak po na thar chu pek tur thu hrilin a chhuah san dei beng le bom te chuan sits in a chan dan chun ring chuang bi khau lo he ti lai hian king chuan bi ruk na tur lo zong begin enge moi ti chu le han ti chu king chu phu chiang khop mai beng chuan chulai om chan chun zot le king chuan class S hero hau te kau khom an ni thu chuan lo chang beng hril lo turan ti na te chun la soi chuak ta deuh beng chuan soi te henge ni ta ke ni te chu ka in kom ngei em kha tin an chim bu doi vel mi dang hau chuan king an lo ngak thap to mai rean ti to hle ni an ni la chu beng ten en monster association be dan tur chung chang chun lo la soi der thung begin saitama khana hriat ve ring em tian zot chu king chuan hria se chu tho chhuah dei torin thu chuan a lo chang beng bok chuan garo om ve don chun tho chhuah ve nge du thu chu king hnen an hril king chuan chu ti chu nimin ang khan saitama chen na kani mu khom le don nia tin a chhuah san king chu class S hero hau bula chuan a thleng ta an ni hau chuan an ring boka han thlamuan pui hlom khop mai chum hnu chuan class S hero le an ma ni pui tu tur te chun che chuak ta fubuki po hama te chau chuan kalin missionan tel ve du lo chu hre thiam lo hle ni tatsumaki in tel ve lo turin a tiani ring tlat chu tiang chuan hun kal to te chu ngai tuin tatsumaki chuan mi te hmuh a da zero riau hian a hria ngoi tak ro phuba la kala ni nge yang Hellis Blizzard group thar po din ani thuai done a tiril ru rau tuna chuan Genos po tak sak hol te chu thak felani le ta dia mai Dr. Kushen noin aral thuam thar man dan tura hril te chun ngai tu rau chu ti lai chon fubuki ne in tok hlol saitama chena kaltum ve ven lo ni saitama chena chungchanga chon hain hnial zui le ngat saitama chena han thleng chu le saitama reng lo om hau lo in chunga chon han zong vel chu ti lai chon beng le bom ten on lut ve le hlol jeno chon saitama om lo thu lo hril ve le ngal vat bengin king havin monster hau be dan tur kan soi hawang chu kan tia han ti chu Jeno chuan chu monster association omna chun hre to em ni tin lo zot vat bom chuan kan hnai viau to tin lo chang chu ti lai chuan king aron lang ve le hlol class S hero dang te kha tlan chiat san alo ni Jeno sin saitama kan ngak don nge kan thok chuak ngal don an ti chu king chuan hlau le to ngang mai chu ta fubuki chuan saitama kan ngakang a chan chu kan mamo ti chuan Hellis Blizzard team kan tin thar le ni mai lom haron ti ma se thil soi lai chu mi dang hau chuan lo ngai tu chhun zom lo shim Jeno son mi dang hau chu lo va chuak tu le anina master lo nga thlen nu aron zom ve don thu chu mi dang hau hne na chuan an hril chu tiang chuan mi dang te chun che chuak don ta fubuki phur viau mai king ero chu lung phuri le dup to thung
Monster Association bei tur te chon GCT an luta ma sen zinga king om velo ti chon han thre chuak child emperor chon lema chang mai mai ani ring deuh ti nge motlang taka soi mai lo le ha ti ril rau rau chu tiang chu mi dang hau ngai dan po chu ni ve vek chu ti lai chon an bul mai a monster tam takhin lo om treu mai le hero association te ron che chu hin lo ngak reng ani mel khop mai child emperor monster hau tran monan soi dia chu tat suma ki chon du tok te khát tiếng in khuol te lem na khadu tok te halau ti vat puri prisoner pon monster hau lawan omani chon hnung lama tol vat turin lo ti ve bok chuta monster pakha chon ole hanuam done hero association chon a siruk line on tir seu ni mo ma se engein ti chuan ang le ti pain building lian deuh pahnih mai hin choi kang vu chu ti pa chon an ni na le chu tia che chan te chu soin building pahnih chu hero te del tur chon an thak thlachui mia chu tor nei do chon lo dang ve chat thung hero dang te chun lo lom khop mai Tatsumaki ne na chun lom thun han soi clear lom ma se Tatsumaki chun a power chun suit le mi dang lo lom em te po chu del pop mai sekin garin thil om zian zo chu Tatsumaki chun oi mi zong chan ka tum hlei nem tin lo chang lungron tla te chu puri prisoner chun lo nek per nol dark shine pon hero pahnih te chu the son lopin lungpui lian zet mai chu lo tau phel phok sekin gar bok chun Tatsumaki thil soi om zia chun zot le Tatsumaki chon oi kha te chunang ma ni lo in veng ve mai ula chu chuin ti thei don lawani chon helai mun hi chua san ngal ro tin lo chang a mai mak chon ani chia mai in ti turin chiang lo dewani lo mo haron ti vele dark shine chon supporter ani anga supporter anga omai tur chon lo shilvat a mai max bok chon che chuak turin huai sen nei lovem ni hero in ni kha engein ti thei chu han lan tir ta che u tin lo chang let vele Tatsumaki chon counter strike nena a thil ti zo chi kha theina zong ani chon ban san mai turin an hril counter strike chon u nau nu kha keima ni ang thawani am kha ti dan ka hria e amit kala kher chhuwa sak vek dona lom tin lo chang chu thu chon Tatsumaki ti thin rim ngei mai enge muni chu zirtir hlaki ngai ni hi ti paina power chon manghal Tatsumaki power jet zong ha pui rem hle ni monster pali te chon Tatsumaki chu bei tumen non che chuak ma sen ni how to class A rank 11 twintel son lo beilet ngalin rei lo te chhungna da tha phiar mai ma se ma po chu monster pakhathin kap thei mai turin silain lo tin veran bok hrem mun thlengin kan kap thateng che ti pan silai chun met puak dur ma se chu silai mu dang hinon ton tlang popin amalu zok chu dar vek mai class A hero rank 22 one shooter hinaron kap aloni chu tiang chon class A hero dang te po chu an ma zona mi te theu bei tur chon an thok chuak ve hlom monster te chun la chak lo boka an hu phu lo hlom ngang mai monster hau po chu ti mai tha zo sen an ni chuang hau lo an tam tul emo ti mai tur hi ni class A hero te mai baka class B le C te thleng chon an che chuak class S hero te ro monster lian le chak zol ma chhon turin line khek thung ma she dark shine ero ha body mil pui deuh mei chia captain Mizuki tal boy mo wang chon an pui thung chu tiang chon hero hau te chon an bi tum theu te chon hne duak to leya chon an thal pheng phung mai ni ma se chu ti rual chon monster hau te chon chak tul don ani mel khop mai rhino wrestler chon hero hau te chu phin dar vek don thuron soi chu fubuki ti ma tangan ban tai na lo hriat chon a chak zialan tirna turin an bei ngot pek ma se rhino wrestler chon lo vai vir choi mai captain Mizuki chu ron che vele ma se ni po chu che fu chuang lo classes hero hopon rhino wrestler chu chakan ti mel khop mai chu tiang chon class A hero te class B hero te le class C hero how te join bei chok zel ma se rhino wrestler chu tu manan khoina theilo ani la chon point score za ta lo hril zel le ngal giro pon ha naw te che dan chu lo thli thai ve reng a ma ai ma naw te chak chu lom ve khopani atomic samurai naw lai ron po che thei bi khau lo atomic samurai in kiang ro ke man kan chan dar vek ange ha ti chu rhino wrestler chon lo hre phasi chan dar vek a min lo humi anange I thei pho chuan han ti la tin lo chang sekin gar te po chon atomic samurai chon lo hlo thon pui khop mai chu ta le rhino wrestler chu ron cheta atomic samurai chon angun nam toi te hin lo phoi man ma se ole ha to ke kan kal thei ha ti ringot rhino wrestler chon ma chungai nep lo tu le kal lo turin an hril atomic samurai chon ni ka score za chumin han hril vela ha ti rolin rhino wrestler ki chu bung mok mai atomic samurai hin lo sat man reng chu ni in
ma lokin giaro in eng mai nan tina thei to lawang che tin lo shila ni ome ma se hei tu na han tina thei na samai si ki mai ba ka tak sa pum chona dar zui huk mai chu chun lo muin monster dang chon ron be ron le ron ma saber phe chu hakher nai na atomic samurai chon lo chan dar vek bak jong chungun nam phoi nan vai zui ta tak chung monster hau po chun dar zau le ta vek mai chu chun lo muin monster la dam hau chon atomic samurai chun hlau to ngang mai